PC Lens YouTube channel a kalo lom le ve ka chau thil mak le hlo om lor khom nen kalo let le ta a khonga in min lo ngai thak sak le vek turin ka ron ngen cheu ani tin ka channel hi i lo la subscribe lo ani chuan khonga i takin min lo subscribe a notification bell khamin lo on sak ve turin ka ron ngen ma sabok cheu ani thil mak le hlo om lor khom enga nge min lai chua he thil hi kanau panlaya kan venga thil thleng ania adang dai ang reng khop mai akum chi aka chiang to lova sang kha zakwa somkwa pariat vel nita in ka khia ni khat chu skula tanga ka holam in pakhata hian an lo om khom lai maya ka han lut ve a an thil en chu adang dai ngei mai bul ui lian thatak mai patling bam puam tia vel tur ania a png chu nula pian thiam tak ang mai ani a om bora te po anei ve a tin meichhia angin serni om tak anei ve a hmul ve thak le ngal alu lamero chu a hna ani chhun zom maya mele pian mang po anei lem lo ani a thla te an la a khal po akal hle ni in an soi ma se azan ni na a alai chuak tu pa i mu mang mak tak amang thlat mai le amu manga nula mel thatak mai rong kala an lai chua chung changa lung oi lo thu te mihring anga aron pian chua ve tur thu te mihring anga khosak ve a chak thu te aron soi chuak ta ani hemi zana tang hian an ina chuan chen pui tu an om ve tlat ti an thathiama an mang ang hle ani a huang tau ang reng hle a an panu zam mulai te hi a sik chiam thina a hlau thei em ani zan khat phei chu an panu aril ru adoya khopon lama a khoi chuaka an zuya an ba khoi hole man kha mani an ina ron cheng ve chu tunge ani han chui zom lokila an rin danin tunma kumsom thum liam ta khan an in hmuna hian a rai che a thi an lo om to a ti chuan an fanu ruang chu an huana hian a zanin phum ania engwanga huana phum kher nge an ni ti chu tu hriat ani lo a che dan en chuan meichhia ani arin om bera fi awak lawa a hringa hrana in la chang po anei zau thin ni in an soi ma se a mel fi ataka hmu anam chuang lova an komchar nu ero chuan mei cheno pangkum nga vel ni in alo soi ve bok not chuak turin pastor pahnih roi an nia an han tong trai lai te chuan in hnuai an no pang in sut ri lep thoman thria a azana tang chuan chu in chu an chhuah san ta a lai chuak lo ta se eng tak aron piang chuak ang mole ram huai bol pe thom le an hming then khat he thu hi kapu kumsom pahnih ani laya apa nena an thil ton ania kumsom pahnih kani laya kapa nena min hril ani nge amak dang dain anga inom ang reng khop mai ama kapu soidanin o kumsom pahnih kani lain kapa nen kang mun rama lo kan wata le langa tho ai aria chila tho chu thazo ka kapana hriata wangin kan ria chilta ani kan lo wa na kianga chul mun zau taka oma ta chuan thla ma oma chumi thla ma lo riak to thin ten ram huai lo wa tan chiat thu an soi thina wangin ka hlau thei ema kapa la chuan ria atibur mai sia engma thok thei lo ma ila ei rong ka lo bol sak ve thin ani tlai khat chu kan bawa tui ka khaya rodonga tui ka thalai chuan ka hnung lama mi pui ron phun rimur mur thom ka kheta a kan le hoila in tu ma mu tur om lovin an re le dai thina man mo takin ka thal bora thama ka kir le lam chu lung thilin min ron vom ar thina ka hlau le ani tham ka thlen chuan ka pan chempui alo ta thiau maya ka tho aveng hoka ka thil ton ka pa ka khil chu ram huai ho an ni chu atisam eta zan kan han mu chule kan lo wa na mun chu arita tluar maya a chang le thing lian taki thluk ang mai hian atluri le hum thina an in aw rinok nok bok chuta an ming in aw thom kala khia chu arang chu vua vungi mama nga ai baba hu nga tele ka kungi te an nia kapa kan kai thowa angai thlave a ani la chuan ram huailal mama nga le asangoi zom pui te an ni chu lauma ta che ipa ka om hi atia kapa chuan min thlamon kher mai achang le an thom chu aron hnaya thlam ko zola te chuan an chiar nok noka no pang tap thom te
kel be thom te an nin nuka kapan an thom chu aning dewa tham nam thla ka chuan rodong a khong rita chiama an thom chu a zoi ve ta tiela a re ta huai mai ani zan lai pel hreta chuan ka thang har le ta phong maya ram huai thom chu a hma aina sa zokin an non thom thale a an ridum dum maya a chang le an aw le dur thina mama nga ming chu an lam ringun bera mei cherol le mi parol nen an rikat nuk hlom tun hnuwa ka ngai tu chian hian football pe thom ni berin ka hria ma se khang hun lai khan football kan la pet ve ngai vak lawa kan pet ber chu saphing hampur kha kan pet ber thin ani ran an tal to hi chuan a phing kha kan hampura kan rol puite nen kan pet vut mai thina a hun lai kha chuan nuam ve takani chumi zana ka pa ne na kan thom hre po chu tun ma a saphing pet thin thom a ang ber kapan ram huai bol pet thom ani chu atim maya khowar ma khon thum na om vela chuan an re ve ta ani atu zinga an chet na hnu ma en turin kapa nen bok chuan an thom kan chet na hmun omna chuang kan hoi kol vela engma mu tur zu han om haulova ti in kapu in kapa nen min shil ani thlakhang lo omin chung kwa atal dar dan kum sangka zakwa somli pani November tha a Japan ra lo len thak Barmaram Chin Hills anon lak lai khan British Sarkarin kum sangka zakwa somli pani August tha a pasal tha B5 V4 Mizoram adina autu atan sipai bang le pension to tele Barma sipai lo tlan chiate group commander lak anni chung hun lai chuan pasal tha B5 V4 sakan champui lel awa then tlang khuwa an chen ompa thilhim thlakhang a hlo omrap thla ka wanga chung kwa an in pui ber an ro samba ka an in chu an pem bo sana in do zira kan training ha chol ram hnoi thim buklema kan thut lain kan ho tu pulel za pachuan an in thlakhang in asoi sakdan asoi tir thin ani lel awa chuan a tir lai chuan kapa in ka zan leng hon hun vela kan pon lam rin chuak thin chu keima ti fiam thua ngai min hau thina ma se sil cha racket li zor tur ka zuk phur le zor le nan thahni ka thang chungin kan in bangrin tu chu in chunga lo lutin a chena satial tiala he thlakhang hi kan chen ompa thilhim thlakhang na tho ani ti chutlang hriat ania kan in a lo leng thin an in ang buka chet tlatna ania kapa in le kha minyon thona hei izin ma thil thleng thin kha azual zela kan in chunga te lo lutin tui hun a tui a tuite alo le bo hoka zan men lai te hian kan vok cho chum chu aso tan tia aswan tu mu silovin a phevoi kan hu man chowa vok cho bel chu pathlang tui hun na bula alo hung khuluaya vok cho po min man lovin min suang khal zela apuan sina chuang kan then ompa chi ania kan mu voya aral le a tlang bana kam puan ban te chu a ban na hruite ati pheder der an tlafai le vek thin ani irem chan chuan lo hong thuaila ro irel te ang aron tia kapa le kha chu aizola ka hmu a pakhai kholbu ka rek phein atuk jing taka chuakin tlai thim dona kan khwa then tlang chu ka bana ka ha te reng nen ka thlen jan chuan alal le upa ten tumin khotlang mi puite nen pon lama tlangwal ho kan in hualin an thu khat tlat boka in chunga lal le upa ten nuna wan hova keipo in chunga ka thu ve a khua a thawak lova kholai lei hul om si lovin in chung liang le di chi in kara lungte hul phiang aron vom lut ur meya rap thak tak chu alo ni reng ani arboma arpui kan khung chin that tlat te apot chuaka are kluma apai vur meya a chang chuan in chung bung ro a soisa a man lovin a phe voya abo le thrin ani ti chuan kapa hne na ka ket le tu ten poisa min la pe kim lo lampa in le ka khal bang te zor pa in ching chi pa ka zukalanga ka khal ban ka khal zo ma lo chuan lo hong lai lok to ri lovila ka tia kapa chuan i thang rei le palange hei kan in chunga thlakhang che dan chu i ron mu ve a upa ten tiang chu pem sanin are mai an tia khoya nge kan pe mang atia nai te a sial hau khoper konzara lova pem ula thlakhang re huna then tlanga bok kan kir le mai turalom katia tiang chuan chingchi pa ka re thlak santa ani atia thlakhang na sa he tiang hi chu in chunga le sum huna an chebera mu chian thei si lo thom nei rengin sum hun a re hlum mang
mu voya bo le mai mi hring chung ko ina han thon zia jang chi ani lo pasal tha B5 force lel avan an chen ompa thilim thlakang hi ram hnuai in do zira kan training ha lain rem changa kan chol khom lai a soi hi chuan kan ha hi atidam song thin ani pulel awate chen ompa thlakang hi tlai khothim ma in fe hong aron zui hong ve a no pang nu le pa lo sul hong muakin thlakang chu chiang em in adam lai mi ang thlapin an mu thu no pang ten an soya tlangwal hoin an chiat chuan thlakang pa chu an mu chiang ve ta ani man an tum lain kot kaya dap tel tun khom belin toma an manin an dom bet man chep tia phevoin in hnuaya atlan luta komkar chepa atom luta komkar chepa atom chu an hual beta ma se a hual tu te mu line a riralta ani tiang chuan chen om in bula thlakang na satak chu alim thin ani ti in lal awa chiampa darji kan asoya pulel awate chu mai po in boipui lovin khotlang in am boipui hlea ri pui khi thlafam leng kai na ti zonga kan rin la fel ma khan thlakang ti vel thla ai ti te chhoi fa thlok thin te chaw mai cher chi ti te hi mu tu ratam hle meya tun hnuwa heng thil te hi abo ta duaka soi tur awang ta nge enge a chan nita angle thlakang chu ala om chianga ram huai ala om chiang boka khobel khuwa kanom lai sangkha zakwa somli pathuma khohar in kan ria puina a thlakang bo be ka to ka pathlang tlang ban hnuai chu lulam in nga nan kan manga kalamu thil ve ma in pon kong khar zoi te in aron in honga ta chuan tu emo aron in zepluta ka en renga tap chak mei thuk chu thelmi to ania ma se a eng lang roi a chuan ka thian te mu chu aron kan thau thawa ke ngei mei hi min hambo tapeka ator hlel om ngei mai a tho chu kongka a boka chuak le a ka thian te ka khil chuan hei kan riak chan tir chawni sia an hlawanga an riak ngam lowang ti ka hlau sia ka soilo hlenta ani kum sangkha zakwa somli pathum kum bok khan kan khuwa khobela khohar in kan ria puina a thlakang mutu te mu dan an soi maya leng ho po arwal zelin kan honga mut hnu a zunnan pon lam sum mun thim kalpela luka awazon chu kan ngam lo deuh thewa komchar lukwa phulruwa phelphok pha dul chunga kan zung bera voi khat chu ranglo ta thlakang lema alo chang peka a hu howa luka awazung ho chuan kol thei kunga lonin a sukul dul anwa mu a zung zong man lovin anon tlan chena satamaya engma an soi ringam lo theu chu mani puan thua in lukhupin an muta ani then tlang khuwa pulel awa soi zel danin ka thuron angin kapa te chu thakhang hlo om are nan sial hau khoper konzara kum khat anwa oma kan in chunga kan then ompa thakhang chu are hlen wang ta ani atia eti a soilai hian konzara kum khat anwa om hnu japan ral plom hnuwa a soi ani thakhang ka thiampa nen chuan zandar somvela kan jinna khuwa kan thlenga atlai deuh to awangin melchia te po kai tholovin bangla lam kampan ta chuta chokidar chuan lom takin min lo dong songa room te min hon saka ani chu in lama ari tur thu asoya thingpui kan in zo chuan kan in mangtha a muturing ke ni po kan in siam ta ani a room te kan kal fela kan in thlak lai chuan kongkhar kikari kan heta a dar som pakhat le chan ve vel ani to ang tunge ti in ka awa chokidar khakania ati chuan olsam takin kawa hong maya engma ngai saklem lo chuan aruma ka lu san le maya muddona chuan are reitak ema wang chuan ka thiampa chuan ka ve nange atia ngoi rangin rang takin alo lut le a enga tinge ka ti chuan kongkhar kha iwa hong ani lom ni aron tia honge kawa hon ngei kha ka tia ma se ani chuan engkim a in kal thlap sia ti in makti deuh hian asoya ke chuan kam buai lai takania kawa hong talo anianga chutia a in kal that le vek chuan mumayang ti in mut kan tumta a kan chaw deuh bok nen kan mu hil ngal bor mai jing lamdar khat vela chuan a kongkhar in khar thua hian min ti har zok meya ka thiampa nen chuan a kan tho chiang ngei mai kan va en nak chuan kongkhar pui chu alo in hongwar vek meya
kal that le mai kan tum lai chuan ke hniak hi kan hmu ta a ka thiam pa nen chuan ke hniak kalna lam chu kan chui ta a in chung step alone chhovin room pakhata chuan kan chui lut ta a ma se chu room chu tala in a in kal tlat box si a mak kan ti hle mai chutia kan din reng lai chuan room chhunga chuan a patling na tua room thawm kan hretlat mai ka thiam pa chuan room hi kan honangai atia in hnuai store room a tubo a awma ka zukla ange ti in hman hmo takin a tlan chuk ngala ti chuan tubo chuan tala chu kan chhuthla a kawngkhar kan han hong chu le chu room chu rei tak lu lo ani ti hriat tak hian maimom ril te alo zam chuk mai a thuthleng le dawhkan te chu vai vut chha takin a lo bawm luk to a khum le bathroom te chu kan en zung zunga tu ma kan hmu si lo mak kan ti hle mai lo na chuan min non man chu ani ber to room atang chuan hoi kha kha chungin kan chuak ta a kan room kan zulu chu ke hniak hliak hian a lo chiar dup mai a lekha a thil fun liam pui pui pathum hi kan khum sira chuan a lo oma ke chuan phelang ti le phel chu ka rol ta mai a mak tak main a chhunga chuan sarang hampur hi a lo in fun veka mut chuak nen chau nen thin rim tak chuan ka thiam pa chuan a rap puak ta zot zot mai a chuta le kan room mai po ni lo bangla pum pui chun ni berin ka hria mi thi troi ui rim hlir hian a khat ta vek mai a han om thei zia zang ani lo awang chuan ka thiam pa nen chuan pona me chemin kan tlai war ta ringot mai ani a hnua kan hriat le dan chuan kan chokidar min lo welcome tu kha a hma zan khan a thi to lo ni in kan hlau le hnu hno khop mai thlakhang palian letu Solomon El Sailo mana chuan middle class khua hosawak lo venga kan oma kum sangkha zakwa somruk chhovel kha ani dei to nge nge kan chung kwa chu chung ko pa ngai ve tak na thok na sa ve tak kan nia kanu hi numak sak ve tak tharau be thei kan ti te zinga mi ani kan chung kwa chuan kan la ursun em ema do kan ben rik atanga tharau a biak chang hian kan chung kwa chu kan thu khom thap zel ani kanu chuan do kan khon rik atang ringot a tharau biak chu du tok lovin lekha azia ka biak dan azir chhun zoma tum tam tak chu tong kan khian ngai lo hian a ziak fo maya le lin te po angai hial ani kanu tong thiam le hria thiam chhun chu english ania english so ani awangin harsana po kan tok nem hle kano pan lai hian heng thil makti na hian katel tam hle a chung hun lai te ka ngai tu le chang chuan kala hriat reng chu kan do kan choi kanga room banga tharau in a vom chor te ania tharau hian thil an lo ti thei khop mai ka soi to ang khan kan no pan lai tanga ka thil to na wangin ka thian te zinga po ka danglam em ema chu kan chung ko thil ton chuan min ta nei ka ban san thei lowa heti hian ka ngai tu fo reng ani ka thian te khil ta ila an oi don chuang lova chu ba ka kan chung kwa min mumak vek donin ka khia a tun thleng hian ka zepa kum somli ka tlin tak hnu hian ka soi chuak ve ta chawani kum nga emo kum ruk vel chau kani lain azan laya ti harin ka om fowa khang hun lai khan thlakhang an ni ti ka kha thiam lova an var veka an lang tang thei bok ka pui tlin hnu ka ngai tu le thian ka mu thin te kha thlakhang an ni nge in ka hria a ka khum bula an ron leng phei del dela min ti ti pui an du thu te an soi fo thin ka hlau lu tuk ka aw ma hian aw lo turin min shil fo boka an thil min shil tumpo ngai thalovin ka aw chuak le nge nge thin ani zan tam tak ka chunga hetiang thil hi a thleng fowa ka aw thoma wangin ka pa chu a ron tlan luta ka ruma mihring anom thu te ka khil hnu in kanu bulamu turin min ti a ka ruma hian ani amu thung thin ani kanu hne na tanga ka hriat dan chuan kum nga vel ini lai khan i ruma hian ti ti pui inei thin atia chung thlakhang ho ka ti ti pui lai reng ka khe chuak zo lo ani kanu hian i ruma hian ka lut hre thin ati tel boka asoi dan chuan energy i rumina nga thin em wang ani ati kano pan laya hlim taka ka mun na mun chu a hrang ka ti lo thei lo kan ina chuan a thing rem zai thei kan neya tun thleng hian kanu chuan ala nei nge ngeya chu thing rem zai thei chu kanu pi ta ania zanlaya hian tu ma khoi lo hian a ron zai thin ani
chu tiang thom chu kan khiat ngun em awangin eng vaka kan ngai lova kan upa ve chana kan ina po kan thian te an ron ria ve hnu chuan a zan laia chu tiang chuan a ron oma ka thian te chuan an hlau em em a ke chuan kan ui pui mai thung kan ina thlakhang te hi kan chung kwa an bet vek to ni berin alang tu man min tin ngai lova ke ni pon kan ngai thu dak lem chuang lovani ma se zan khat chu a vor top a thleng ta ani ber mai kan ti dam pa ngain kanu bula kamua kapa chu karuma amua tui taka kamu min ti har tu chu kanu hlau au thom ania thil chu ka khetlem le a ka khet chun chu kanu le pa au thom ania ngatinge ti in kapa chu a au vak vaka kanin chung holwaya chuan kan tlan khom ta ani kanu chuan aram huai paliam pui lukhum par khum zuang ton zek zek chu a hmua kawa hmu ve maya ma se kapa ero chuan a hmu ve lo a omna chin chu adum huam maya kan in chunga chuan a petek kwal ani ber mai kanu hlau chu a au tuara kapa chuan a hmu ve lo awangin kanu chu enga tinge ti in a au khum ve reng boka chutia kam buai em lai chuan ram huai chuan kan bedroom banglam apana kan bedroom banga chuan kaltlangin kan hmuzui talo ani chu zan ha thlak tak mai kan sutkian hnu chuan kanu chuan ram huai biak atumna tele atuina te chu thok le khata lak bo sak ang mai hian abo veka tun thleng hian biak atum le talo ani kanu te I ina hun reilo te kan cheng zuya kan hlau na te are tak hnu chuan kan in lama kan ho le a zan khat chu thil mak tak mai katonga tlai to taka in ka thlenga kamut na lam kapan ngala karum kalu fel hnu chuan karum kongka chu a inkal maka makati in hon katum na sa ema minute somthum chuang karum kongka hon tum chuan ka beya ma se ka hlo cham chiang kher mai karum atang chuan arum le lama lu turin tukvera chhuwa katuma tukver ka hon chuan aram huai ron lon hi ka hmua ma se abo le ngal maya thlivat takin karum chunga tang chuan amin ron chema areilo ma se avot le thung ka in tipau khawluya room le lam tukvera chuan kaluta a karum kongka ka en chu alo in hong le reng loisi in chung chu ka en kual veka tuma anom silo mi in minti thayan tum ni akarin chu anilo chiang khop mai heng thlakang te hian thil min shil du an nei lain ka hlawa ka au chuak fo renga tun thleng hian ka in thiam theilo min shil du khamin shil ta se kan chunga hian engma anti ka ring lova kan in kan chuasan hnu ero chuan thom kan chengai talova kan in lua tu te ero chuan buaina thar an nei thu kan hrefo ani puhruaya thla he thil hi sangni som panhni a thil thleng ania a khoming hi chu thupri phot mayang kumhni thum liam ta ok e asum dona an a chilai khan puhruaya po hian lo hreve in alo thling thlaru ve ran thina ti vei vak la atam a thenin agram zonga lei an in ti huai em lain then khatin inchis zonga lo in soingam huai ve em an omboka ani na taka chuan puhruaya hian ok etom khom na hmun aram wa na hmuna hualsa anei khiawa chu a eng helber po ania thu chiang jok a khiat ve le a ok eman khoma khal chu a thil tum lian ber ani mutmu po tu a tha hlei theilova siam tu ani tlai khat chu an khua mi khwal pakhat ok e asum dong ni a in soin ok e leitur a zon thu a soya aman po angam san hmel hle ani chu bo zuin puhruai le a fapa lian te ate chuan tuk thuan ei lovin chofunin an pa fa in an chuak ta a chhun dar hnih vela an ok e hual na hmun chu an thlenga bung kung lian lutuk lem lo alai korong si hi alo nia an siam hrei terem felin an han kit chanta a an ki lai chuan a chung lam thing korong atang chuan mihring ron phun ri bul thom te no sen chiao von thom te le patling na tuara tho huam thom te arikat nuk hloma chung thom chu an hreve ve a nima sela ok e thoma ngain an kit lui ta zela tlai darli vela chuan a fapa lian te atui khai hlanin ambung ki la chu thli in ron nuain puhruaya chu adel hlumta ani bung tu thom hria in alian te chu aron tlan chowa ok e bung zar le bung korong atang ron wak chuak nuai chuan atimang ang hle a nima sela ok elian zor tham oma an soi chu hmu tur a om hau lo mai
apa ruang bungzar del be chu nu chhuah tumin a beina sameya a hlo cham hnuah chuan khua a thim fel ta boka khaw chhunga kira midang puina dil chauh lo chu duh thlan tur anei talovani lian te chu manhmo takin atlan nal nala darka sari zet atlan hnu chuan khaw chhung atlan thleng ta a tongpo tong hlei theilovin an in chu a thleng thei hramani darka khat hnuah thil om dan a soita a puhruaya ruang chu an zuhlawm ta ani puhruaya ruang hi mak tak maiin bungzar hnuai a awm tawh lovin bungkung a bul thut hmunah chuan a ipui leh hreipui hum run chungin a lo mu kom ngul mai a a thi tih a chiang hle thung a makna ber chu thing delbe ni si kha a lo chhuak a delbe na hmun atanga hlamriat zeta hla a lo awm tlat kha ani a ruang hi in an thlenpui hnu hian soi neuh neuh a awma khawhar inriak pawh an hnong ṭhelh nge ani a chan chu thawmak tak tak an hra thina puhruaya aw ni awm tak te hria in a thla in zan lamah in riak te a rawn ti buai thin ani an tho len te keu sakin tuisikin a rawn theh that thina a changin ok e hram ni awm te in a hram thina an hlau thin hle ani a fapa lian te a hi kar khat zet ril rumu mal pawh pulova a awm hnu in a rawn tha chuak leh hrama chutah chuan he thil hi ti hian a rawn sawi chuak ta ani kapa a thi si a manhmo takin kan rawn kalna lam chu ka zawh kir leh ta a unau hmel hai hun kan tih hun vel ni in ka hria khua pawh a thim deuh chawl tawh a ka tlan deuh hlok ani ber mai mahse ka hnungah hmanhmo taka min zuitu an awm tih ka hre thei a zep lova chuan kapa thla bak ani ka ring hauh lo kawngla a chhia in a ram hrui zam hnok a tam si a sawt duh lo ngei mai voi khat ka leh hoi chu kapa chuan ka hnungah min lo uma ka hlau lutuk chu a ram hruiah ka ke awkin ka tlut topa ka leh hoi lo thei si lo kapa chuan zau taka angin a ka chhung atang chuan ok e tam tak a rawn phorh mual a che thot pa in kapa ini lo tulum ini kha min kalbo san ro khonga in ti in ka nge na anui sung maya khua thim deuh tawh mahse thla engin a chhun awang chuan langfia tak ani ka tho ngal vata ka chempui hum pawh chu ka paihna hmun ka hre tawh lo ani khaw chhung ka thlen hma hian ka hmaah voi khat kawng dalin a lo dinga ka mang ang chuan ka sutlang ta zawk mai a ka leh hoi chu a lo bo daih tawh ani vo in ni thleng hian kapa kha tulumin a chen chilh wang nge ramhuai wanga khatia awm ani nge a thla a hrang hrim zawk a hlau awm ve duh khawp mai thla a eng dul ruih mai a khua a jing deuh ruai bawk tv en pa in ka online a ka zun a chhuak sek leh ngal kan awmna lai hi a fal ve deuh rai a then awm kan nei lova zanah hian thawm a tam thin hle ran nung leh sa zu thawmah kan ngai mai thin kan ui pathum telah hi an bo leh vak thina pawnah chhuakin torchlight nen ka en kuala engmah phei chu ka hmu ve lem lo kan ui telah chu an bo uar tul mai a ka hawa an bo uar tul bawk si an tlang kuala van lam te an hoya an bo ron luai a ka thin ur chuan ka ui te chu ka han vo ringota a sawt chuang si lo zan dar som pahnih a pel ta voi leh khata kan ui te chu an ram bo ro leh ta tur mai a tukverh chu ka honga kan pia deuh zawng ta kung bulah chuan mi pakhat ding ka va hmu ta mai a torchlight kala a tu nge ni ti in ka awa ka ena min hnung chhawn zawngin a ding tlata kawng ka pui ka honga tiang lian tawk kengin kekawr te nen ka va pana a thlang lam kawr panin a chhuk thlata nul mai a ui te chuan an bo chuah bawk a hnu deuh chuan kan khua ami bo khawtlangin an zawn chu a ruang an hmuh thu an lo tlang auta a hlau awm ve duh khawp mai ka thil hmuh kha mihring ani lo tih ka hre chianga kan khua ami bo khawtlangin an zawn tuna a ruang an hmu tia an au mek hi ni ngein ka hria lo awm lawr khawm NDK zarzo liana tunhma chuan Myanmar ramah hian a ram huai hna thawh thil mak leh ti mak tak hi a hriat tur a tam thin khawp mai thil thleng thar ni lo mahse inhrang ni an sawi kan lawr khawm den te ang chian ta khi khua in hrang
he thil hi finna khovel chanchin bu chuan August ninga sang ni som khan he thil thlenna hmun pudo khampa wate ina kalin thil tak tak ani chem ti an chui zui nge ani pudo khampa wate hi nufa chowa khosa ania an in bang chu da pasak ni in chuata po a then thingphel a then dap chik vuak be in lian vak lo ania ni tin khosak in dap chop ania he an thil ton mak tak hian an khosak ati buai viau nge ani fur khochiat lai takania zan khat chu chuat lai a mihring pen ri kau kau thom le chuat hiat thom an sia pa ber mutui lai chu a har hlol mai thom omna lam chu kol phe khom warin a han ena ma se engma a mulova mak atirel ru viau mai mutle mei tuma a in tin tu lai chuan voile khata in hnuai atang chuan a kor hak lai chu an ram pot vak maya chumi zan chu a hlau hle ani atir lama chuan khochhung tlangwal om thadu lo thil tia a ham pu dewa ma se chu tianga han ti pe tur om ang a khiat mei lo ba ka han rin hel tur em an hriat lo wangin mi hring ani an ring talo ani atir chuan zan lama a thok deuh bera zana am vok chabel chhuan lai te chu alo in chuan thale ngot zela an in chunga te chuan thil mak deuh te a thleng ta fo meya a rei tak deuh hnu chuan zan lama chau ni lovin chhuna te po thom a kha thina zan lama chuan sazu chu zong ang main a thom ana thin hle a chuara an thil da te chu a hai thlarum rum thin ani chhuna ero chuan in leng om lo lain lung a rom vom lut ur thin ni in an soi he thlakang hi a chemak thei khop mai pudo khampa vanupui vok cha chan lai te hian a chem man mek le a kuang kwa chan mek te hi ala sona chuat laia te ada de zel meya a huang taw ang reng viau ni in an soi a chang chuan thomhno an da khom te chu chuat laia avom khom hnu thina thom engma nei mi a si lo hian an bang te hi pon lama tang hian a hrut kual vak mai thin ani a rei tak hnu phei chuan lo lam ai ma in makti lama a thok thin ani ome a chang chuan a zana an mut lai te hian an tholen chu a ron keu sak hian ni in an soi bok a thom a ron na tiela a thom awang hian ina po ri ngam lovin mundanga te a hnan riak ve thina amma se mak ang reng tak chu ama pupa wa chuan mundanga kan ria po in min ron zui zel maya mut heilovin min ti buai zui zel ani ti in a soi hial ani he ram huai che dan hi khochhunga pathen khat chuan atak ani an ring lova fia an chowa ni khat chu papa khat hian a chowa a in ro sak lai tak chuan ram huai na rom bei thut meya atak sa mun hranga abeng vak meya a khoi sil le ni in an soi ama chau tu a piang chu avel hrep zela ma se an chau lo chuan mi tina zongin a thok lem lo ni in pupa wa chuan a soi tum khat chu an huana mu thein a in lara a mutu an then om te chuan fia tak chuan kan hmulova ma se fit ni vela sang dum ngel ngul sa tha takani anti he thlakang lo chuana chan ni a mitam zokin an rin dan le ama pudo khampa wange in a soi chunjom dan chuan tum khat chu kan nu pa in kan ram chuaka luikam lungpui pahni in kar tanga to chuak chang el kung lian zet mai patling pom khatia loi mai hi vok cho atan kan la a he kan chang el mak em na pakhat chu patling pom tia lai chu ani phunga chuan arit ve tak tur hi ani a ma se azang em thunga chu wang chuan amitam jok chuan he chang el le ram hoi hian inzom na mak takan neyanga he ram hoi hian aron zui ho chawani ange min ti sak ani tin thil mak deuh mai chu he ram hoi hi chang el kan hon zan atang che in alo che ve chanani atibok ama pudo kham pa wa chuan he thil lo chuana chan ni a rin chu ti hian asoya tunma in thingzung mi in kanu hi an lo doya hetianga thil aron thlenta ka chuan an ron sut le a zia omlam chu kan pandewa ma se kan thachuak thei tak to lova chemical zel kha ani mayangem ti ka ngai tu thina chu wangin tongtai pui kan ngai hle ani ati he ram huai hi sang hi som july thavel khan achedeu bera tongtai mi te tongtai zara sang hi som
August ni som thleng kha chuan thawm aum to lo ni in an soi tin letpan chong Emmanuel Nazarene rongbol tu Reverend C lalpek moyan Bible achiara tong trai sakna anei boka ram huai na tho chu abota ani ram huai no sen aman he thil hi mana pos kasiam to a kan thar thole te ang kapian ve ma dei ania kan venga thil thleng ani nge kum sangkha zakwa somre pani vel khan kan venga chung ko pakhat chuan veng tabir dawa hian in an lua abangdap achuat thing zai rol rem lo zeta rem khom ania chumi te chuan fapa an neya an fapa chu pian phung mele chizia po mi pa ngai tak mai hi ania ma se thil rap thak le chi bai om tak mi te soidu e mem chu an chung kwa lo thleng tatlat mai fur khochiat lai takania zan khat chu ro asur buan maya zan lai mi mut re hun lai taka chuan an no te tapria an nu pa chuan an thang har hlol maya ma se khuma chuan an no te chu alo om der lo maya in noya alo zuk tap vak ngot mai ani chuat ong aum silova kong khar le tuk ver zong la chung lama tangin ain kal vek boxia chuti chunga no sen wa po wak son hlei theilo in noya zuk om de tap ta vak mai chu an nu pa chuan mak an ti in lau thong tak chuan an fapa chu an zuk la a ama ero chu thil hlo om tak hria chhun zom tur zong a om lem lova ma se angai that thak lo hle ani zantin phei zong ni lo ma se chu tiang chuan an muthil hlanin no sen chu in noya azuk tap fo maya an nu pa chuan mak an ti bang lova an rap letling viau thina reng ani ma se ma nirila ra zong an phat sam phal em boxi lova engwanga chu tianga an no te chu in noya zuk om ta fo nge ti zong hriat ani lo rindan mai maya chuan fapa no sen kha mi hring ni lovin ram huai ni angai anom lain then khat chuan ram huai in noya a choi thla ni in an ngai ve thung ti chuan khotlanga mi ti tam ber alo ni ta ani mihring pa ngai om phung lo dewa om thin na chu natlok po om lovin rei lo te a thi ta nge a a thi nu chuan a thlarau nge ram huai ni jok don ni an ba thlara no sen an fapa ang chia lo thu hi mi ten an mu fo thina an nu pa ero in an mu ve ngai lem lo soi sep atam tak viawa chuan an nu pa beng hial alo thleng ve ta a chutia ma ni fa te thlakang anga mi ten an mu thin chu mi hmai an za a an zak ang reng thin khop mai tlai khat chu no sen lo in lar le lai tak chu apa chuan a mu fu ve ta hlo maya apa thin rim le ril runa chuan khei pui ala loka nang hi min ti mual pho tu ini hi atia che khep tumin atlam pheya ma se chu no te chu abota dai maya chu ta chin chu voi khat po aron in lar le to ngai lo ani tun nuwa upa howin an han soi le hian khati lai khan anin noya hian son tlung pong hi a khat tlat ani an ti thin falam biala pu a chunga khan falam biala an omlaya an khu a thil thleng pakhat a soi fo thin ni khat chu chap an hala khotlanga fe chuak an i awangin kho chunga tar le no pangchum che bak an omlova zanria chum hun alo ni chuan lungler khua atanga an khua pasal ron nei raipur pakhat chu kholaya atlanta chiam meya chunu chu pu ai chunga te ina atlan luta a khur zoi meya pu ai chunga chuan kha enge ni taber iwa thlabar ve a hanti chuan chunu chuan kanau paila hi aron tap chhuak ani mirap lutuk ati tamaya an chan om hnai waya chu tiang nau bu chip choi an om mang hau si lova mak anti kher mai chu tiang chuan tumhni thumlai mai chu anau pailai chu aron tap chhuaka a pasal po in a hreve ngeya an mang ang lutuk chuan ti tlak tumin thingsai khu anau chhar thiam an pana ma se an pan ber nau chhar thiam chuan ngai thatlo na tur a om lo thu alo soi wangin an kir le ta zoka karlova chu nu chuan nau a hring ta a an nau chu pian tro fello takin aron pianga akutin chu upa in
thlan chil tin an tiang deuh hian a kut zung tang hmor lama a kom lut vek mai a vot ngiak renga pangtilum a loi a nei lo an ti a hring tu ber anu chuan a hlau tatlat mai a chi luat hleya thin thi po in a mungam lova chhun khaw enga po hnute a pe thangam bar love an ti chutiang ani awang chuan a chunu thla chu vokin an hual saka nima se chumi zan vek chuan an no te chhuat laia an mut chu a bo de ringot maya tlangwal ho chuan mei chher nen an zung huai huaya ti chuan an khodaya tuikhur hmuna chuan no te chu thi in an charta a maktak mein a taksa puma kutina si na hnu ma a khat chuk mai ani anti an rin dan chuan a si huain a si klumta ani an ring ber hetiang anga ma ni nau pai lai a ron trap chuak hria hi soituran om fo mai zan chi bai om an ning han thu ve chi chet te ang i hriat to hnu po alo ni mai thei an nu pa in Mizoram atangin Barmaram chin hi la an pem chowa falam lama mi in luin an khosa a nu pahlim le in ngei tak an nia piang thar thave tak an ni boka ama ero chu pathian rongbol han chuak wak chi chu an ni lem lova ma ni that thata thave top chi kan tiang hi an ni berang chu fa pakhat an neya an fa chu abok wak theilek lek to a an in lu chu tun ma atang to in hrang ti an lo soi mi lu du lo hi ani ama ero chu mi khwal thar lam mai an la nia khokhing le ram huai an omang ti ngai na reng an thabik lova a che ve la mi te ero chuan chu in chu an lo thin hrik em le an lo chi viau thin kha ani sia chumi kum chuan malaria atamin tui hri a hluar hle a chunga thita te po an om hiala zan khat chu zandang ang thovin mudona kong khar zong zong chu that takin an kal le thlapa kuma chuan eng thol takin amutlar le thapa tholem po zarin thosi alu tang ti hlau takin an del kil veka an muhil tabor bora zan alo reya nu berzun chuak thang har chuan naute chu a handapa a mutalova tholen la chu pa ngai takin alo la in del kil thavek boxia makti tak le ngai chalo fe in khuma tang chuan a chukta a mutna lu chunga far thing chu a chi enga a han kal phei deuh hlek chule an fapa no sen chu chhuat lai alo thireng mai ani chutia arab thlak el khena an no te thisa a awa muta thut mai chu thim tham jinga a che tur maya chu vele an pa po chu aron thang har ta hlol maya awatlam phei thuaya ani po chuan an no te thi dan chu arab thlak atilutuka a aw na sangang mai in chunga tang chuan an then om te an aw vak vaka then om khoveng te po an lo tlan khom thuaya kongka an hon sak ngala chutia hlau lutuk le thlabar em an han mu chuan mak an ti em maya then om khoveng te po chu in chunga an lut ve ngala an va en nak chuan a mu masa a piang te chu an check clock maya a then an che tur bok kong khar kal vek tho silen zar thap le del kil vek po engma khoi dang lam om si lova nau sen chuata lo thiringot mei chu thil dang engma ani thein an ring lova ram huai thil ti ani nge in an ring ta vek mai ani an nu pa chun an hlavin an thawa amana om ngai na po an hremang lo hial ani an no tel a thibok an ril ru la an bok a khia a piang in an lainata mak an ti em zel ani piang thar bula ma heti khopa a chen ngam chuan piang thar lo phei chu awangam don em ti in pa ber chu ain ngai tu na sa hle a ma a in alal pa thu oi le chia ram huai te ngam lo khopa lal pa rong bol a tu zia a khia pha ta hlo maya chong china te mangin chan an la na samaya an hlau na zong zong po lal pan alak bo sak ta vek ani ti chuan an pa phei chuan bible chiar a chila bible a chiar ta tluka tuna phei chuan evangelist hial anita ani bible a chiar na sa hleya ama soidana chuan khovel bible zong zong hi bo vek po ni se pathian zara keiman angai ang thlapin ziakin kasiam le theyang ati hial ani bible a hebel hle ani nge yang vo inni thlengin bible hria ti in chin hi la chuan a ming po a thang ta hle ani ka in lua pui
a in nei tu hming le a veng hming chu soi kher tha in ka khelova a tul na po ka khe hek lo ka hming le khua po soi ka tum lova poimo na em nei in ka khelo ka thil ton hi soi chua lo thei ni in ka khelova soi chua lova tham ral mai tur hi ka ngai thiam thei lo ani ber ka ton ang lo tong to emo a zia min shil fi a thei an mial be se in ka ron ziak chuak ve top mai ani kum sang ni som pali kum tirlam khan aizola ka hna mu thar awangin kan khua atangin in lua tur zong in aizol lam kampana van nei thak takin in pakhat arwak kan mu thei hlau mai a lua tu hnung ber chung ko te chuan chan soilem lovin voile khata an chua san thut ani ome aizola in lua tur van zia ka ngai tu in kalom hle a arang lama in suan lu a tha berin ka chia meichia ma ni chowa in ka lu akhang tu chu kanu le pa te chuan an ngai thiam lo viawa chung te le chian hnai vai an na mei tur ka nei mei si lova kan khomi aizol lama te in lua pui tur te po min zon sak nuala an lo rem chang mei lo nen ka hna mu na hmun ani miau boxi awangin meichia ma ni ila ma nia in lua chu angai tatlat si a arem chang masabera chuan ka lua lut ve ta nge ya kar khat lai kanu in min pui phota kan kholama min hosan le ta a tuang takin ka hna chu ka chhun zom ve zela boina le har satna tok lovin ka ve thei ta zela midang mamo na nei lo chuan ka hun chu ka mang chho ve ta zela ni in ka lua hnu thakhat na vel ni ta in ka khia ka in lua chuan har satna neu ka nei chho tan ta tvn tur ka nei lova ka cellphone khoi bak hun khoral na ka nei lo ka in tleina ber ani boka zantin kamut ma chuan ka phone hi ka khoi deuh reng zela zan khat chu ka phone ka khoi lai chuan enge moriau na hi ka nei tatlat mai ka mul thi te chu ding sungin ngai that lo na le ka in lua chuan keima chaw nilova angin ka in khetatlat maya isua ring tu in titan chuan hetiang mei mea boina tur lo ti in ka in tipau khau thlata a hnu dewa chuan a re vele mai boka atuk zan alo thlen chuan zandar riat le dar ko in kara chuan a hma zana ka dan ang chuan milon che pia le tatlat mai khe ka ti in kanu le pa te ka ngai ngoya ka hlau na la ana sa tual mai si a mut mei tha in ka khia a kamuta a kamu hil ve maya ma se zandar khat le achan ve vel ni in ka khia rim tui lo zet mai in min kai thota kharim kha ka soi thiam dan ber chuan thei troi cheto tak rim le ran nung rei tak thito troi rim in pol ni berin ka hria ka hnar ka hupa chu rim ron chuana chu ka zong ta a sazuthi an ani ringin hmun kil deuh te chu ka in kola ma se engma ka mutalova minute som pang hnu vela chuan harim po chu are vele maya kamut san vele mai bok hemizan nu hi chuan azantin deuh tho rim chhia hian min kai thozi ameya anin omin a khe thei hle jinglama arim a chuana tur ang ka zonin ka hmu thei bok si lova ka in lu nei tu te ka khilla in sazuthi a omaniang zong uluk deula anti fel then mai bok si reife herim hian min ti boi hnu in zan khathil thua are ta mi ameya kalom hle tui takin kamut le thei pha ta a boina ka nei to lowang chu ka ti hnu in thakhat ang vel rim chia chu are hnuwa chuan aron le chanta ma se hemizan arim chia in min ti har hi chuan rim chia chu ni dang a in anata dai maya karen lo nen thim thama tho kwal ka pe lo boka ka rezain ka hnar ka hupa chuan in le mai ka tuma ma se ka khuma khan keima chawin kamulo ti ka kheta ka sira chuan tu emoni mu ve an tlat mai a chemi alova ma se mu chu an ti ka chiang ka hlau lutuk chu ka tho a cham mai donin ka hria au chua chu khoi lama a chetin ka chengam mi alo meya awai ma chuan a thok po thoringam lovin zoi te in ka thodep depa kabulamu thori po chu ka kheta a tho suka a tho chuan ka hnungzang chu ativot her mai boka ngai na po khelo chuan chelo chuan ka ta ringa chuta kabulamu chuan a chuata aron ruma rei ka dailo ka hlau lutuk chu ka thidang ta ni in ka khia ka harle chuan azingdar sari alo pel to a ka har vele chuan ka imper thova
ka mutna chu ka thli thlai ngala ka bula chuan mu ve an omna hnu hma ang reng ka hmulo ka mang chia mai nia han chal ka tum la in ka har ti ka chiang sia ina po chuan om ringam lovin ka wak chuak ta deya office a po om nuam lo deuh chungin ka kala kaluna chuan lamin ka ho ma a biak ina ka kalta a ka tong chaya ka chapa tuma ka khil ngam bok si lo tong chai bak ti thei ka nei tlat lo ani ina ho chu ka khe em ema kalna tur dang ka khe si lo thian te chu nei ve ma ila han ria son na tur khopa thian tha ka nei bok si lova tlai lam da ru vela chuan ina chuan ka hole ta nge a zana po kamu mai ngam lova karen on utin thuthenga ka om ringa mulova tlai war mai ka ril ru kani ma se zandar khat vel apel meu chuan kaming hlei thei talova kamut huta deya dar thum vela chuan arim chhia chuan min ti har le ta ka thin phuna salutuk chu ari chuan ka in chung chu alu khat vek mai ni hian ka khia har renge ti lo chuan kaming ngam lova kamai mit ching ringa minute nga vel kamai mit chin hnu chuan ka hmaya chuan min tho khum tu hi a tlat mai kaming ngam lo mu hil der chung chuan ka tuar ngat ngata arim chiat dan chu soipo ka soi chhong thiam to lo hial ani chu rim le kabula thil om chu ka tuar ngat ngata eng chen a rei nge po ka khe thiam to lo nai taka min ron en ti hriat tak chuan ka hmaya chuan min ron tho khuma ka ngai dana chuan dakar tam fe ni mai hian ka hria voile khata atop muka arim nen lam chuan are ta dai maya men po mengam chuang lo chuan a chelo chuan a rei fe ka oma are rei tak ema chuan gym te amengin ka in chu ka en kuala engma ka hmulova mu po ka chak hek lo jing khua po alo war chhun zom vele tamaya ina chuan ka thla amon ngang lo awang chuan ka chuak le ta a office ka thian nu ve ber kabula thu chu za po don lovin an inari alok aremem ti ka zot ta top maya ka in chu a fal deuh awanga mi sualan lo lu mai ka hlau thu chuan lamin kanu te lo chuk ma an ina omlok ka dil ta top maya nu fel tak ani boka thuthenga mut ka khe lo chuan ka ria mai thei thu min shil ngala ka lom ril ru hle a chumini chuan kanu le pa te ka phone ngala thil om zia ka khil ngala kanu chuan aizol lampanin atu ka chuan aron chuk ngal an tun thu le ka thian nu te ti boi lova ina let le khi mai tura min du thu te min shila ka khe hle nangin ka mel chiat tha em po ni lo te ti boi chu ka zak ve bok si kanu in tong traina amin hlan sak tur thu min shil chuan min thlamon ve deuh bok nen zan khat na chu man ni alo om le mai chu poi ka ti talova ma se ka thil ton ka ngai tu le thi chuan ka thian nu te na khan alo riak ta hle ila thatur kha ania chumi zan chuan thlamwang ang reng deuh chuan ina chuan ka hole ta a zamut hun po chuan hlau deuh tho si in ti hlau lo tum tak si chuan mut zai ka rel ta a mut dona chuan ka thei ang le ka thiam ang in ka tong chaya ka thla po amuang dewa rin ai tak pon ka mu hil ol sam ang reng ma se ka mut ma a ka hlau ang nge chuan zan laya chuan a rim bok chuan min ti har le ta ka mul thi ading sunga ka thin phu arang ngala ma se hemizan hi chuan min ti thlabar tu hi mu ngei ka tum tlata rang taka ka room light on tumin ka chet huta ma se chauka atanga ka light on en sa in ka room aron en re chuan ka khum mong kila thil lo thu chu min mu tir ta ka tha zong azoi ngal veka light po chu on thei lo chuan ka khum lu ngeng chuan ka thu thlata a ka khum monga mi chu chiang tak chuang ka mu thei lo ma se min en ani ti ka khetlat chemi lovin minute khat vel kanin ena katan chuan kumnga chuang ni mai khop hian a rei tlat 2 minute khat lek chu ka khummong chu akut pakhat chuan aron ban chowa ka hlau lutuk chu ka khmu te a fi alo ta veka ama chu ka soifia thiam dan ber chuan mihring saruak chair lutuk avunin aru atuam chau ti khopa chair ni in ka khia a mel mol mai kha tun thlenga anxiety min nei tir tu le zan tin deuh thoa kamulai ka au chhuwa pha na chan hi ani amit omna chu a khur thukin mitti tur chu tereu te chau aneya atnar tia soi tur anei lova akare ero azau thakhop mai ama chu adang bui maya chiang taka han en ngam chi anilo ka khummong atang chuan aron ban chowa ka ke aron khoita voti na namen lovin min tuama ka khur lo theilo ka mai zon aron thleng chowa
kaming ngam to lo ka rizai ka omna avon beta au chhuat tumin thei topin ka chu ka anga ma se ri reng a chuak thelo chuta anui ta a anui ri chuan katiril min fana kati sa zong zong hi khongna reng nei to lovin azoi ta veka ka hnar chuan thisen rim thang tak ka hre ngala thisen ka in ni om mai hian ka leipo chuan a hre ngala chu ka hriat na top chin chu ani tamai ka thidang ta aniang ka har chuale chuan ni po alo tlang sang to a kong ka ki ka ri kau thom chu ka hreta ngal bok rang mang khengin tholop hlopin kongka ka wa honga pona lo om KGP ipsem tu chu bo in ka thidang chunjom ngala ka har chuale chuan damdawi ina ka chhungten min lo hual leia mang an mel takin min lo thlir thapa ka thil ton hi ka chhungte hnena ka soina sat po le psychiatrist min pan puina sa a tongchai dam theile mihlim tam tak min tongchai tir ta boka ka ril ru boi wange nia ram huai ka mutak tak chu ka soi chiang thei bik lo ma se chu ka in lua chuan voi khat ma ke ka pen lut le to ngai lo tuna po ka hna thona atangin ka banga mi a ang main ina kanu bula ka om deuh reng ka thil hmu po chu ka hmu chhun zom to lo na in keima in ka riak ngai to lova chhun pachanga po mi pakhat tal ka bula an om lo chuan kala buai fo thin ka dam that ka ring to lova ka be sei bok hek lo ma se ka tor ang hi midang in an tor ve lo nan chuan thei top chhuak ka tum